Awle, a hmasa in thlirtute chibei ka buk leh vek cheu a, tuṭumah chuan hei kan hriat takin siam siam i pachuau a rawn lar hle a ni a, amah ngei pawh a rawn inpuang tawh a ni a, chuan a fans te Zoram mipui tam tak hmaah khanin ngeihdam te pawh a rawn dil a ni. Chu chu kan video thenkhatah te pawh kan rawn dah tawh a, tikhan Instagram ah ngaihdam te pawh a rawn dil a ni a, engpawh ni se siam siam i pachuau Khami a video a saruak video rawn ti viral tu leh a hriat loh hlana a phalna tel miah lo a, camera a lo cover a, khatia rawn ti leak out tu tunah hian an chhui mek a ni a, chuan thuthang rumours hrang hrangah kha chuanin hmeichhia a ni bawk a ni tih te pawh kha a awm a ni. Chuvang chuan mi phalna tel miah lo a an thla lo lak te video lo cover a, khatiang a lo tih viral ngat phei kha chu dan hnuaiah chuan a hremna a bawn riap riap hle a nia chuvangin tunge a nih tih kha police te cyber crime ten an chhui mek a ni. Amaherawhchu chu siam siam i pachuau chungchangah khan hei Zolanu kan tih mai Puipui chak chhuak kha a rawn tawng chhuak ve bawk a ni a chu chu kan thlir zui dawn a ni a, engpawh ni se hei Zolanu kan tih a rawn tawng chhuah chuan mi tam takin an ngaihven nghal a ni. Chu chu enge mi nawlpui thalai hawk lak kan tih ang chi ho lawm chi a nih vang khanin enge an ngaithla chak hrim hrim thin kha a ni a, chuan tu tumah pawh hian Zola nu khanin siam siam i thlavang rawn hauhin a rawn tawng chhuak ve pawp a ni a, chu chu kan thlir zui dawn a ni a. A nihna takah chuan Mizo society ah hian Mizo leh Mizo intih mualphona hi chu a thring hle a ni tih kan hriat a pawimawh a ni. Puipui chak chhuak, Mi hi ka ti let ve ngai lo, rilru na taka min siamtute pawh ngaihdam mai ka thlang thin a ni. Ka tha e ka tih avangin ka sawi lo, mahse inzir nana lo hmang turin ka duh hle mai cheu. Kan case chungchangah pawh khan magistrate hma ngeiah pawh insawi thiam thei khan ka thiante pahnih thlavang hauhin keimah ka inbur bun vek a, hremna tawrh tur ang ang chu ka chungah dan lek kawh turin ka ngen zawk a ni. Keimah avangin mi pahnihin an tuar a, kha kha hrehawm ka ti em em a, hremna nat zia pawh ka hre vek a rawn ti a nia, engpawh ni se a Zola nu kan tih puipui chak chhuak hi chu mi tam tak a haters ngah ber te zing ami a ni tih a sawi han sawi tawp ila kan sawi sual kher in a rinawm lo a ni. Amaherawh chu chutih rual chuan hetiang anga hei siam siami te hun tawn ang rawn tawng chho ang chi tih ang chi tan hianin A rawn tawng chhuak ve pawp pawp zel mai a ni a, ama phak tawk te te in a rawn ri chhuak ve hle a ni. Chuan tun tuma thil sawi pawh hi hei ka thian ten an tuar ai kha kei chuan tuar ka pawi ti lo a ni, ka tuar bawk a, chuvang chuan chu chu a awlsam mai a, mahni ina hetianga tuar mai a hi midang va puh kual emaw tu maw pawi sawi lo ten an tuar ai chuanin tuar mai zel hi ka duh a ni. Chuvanga keimah inbur bun vek bawk a ni a, hremna Tawrh tur ang ang pawh keimah vekin ka tuar zo a ni. A rawn ti ve pawp mai a ni a. Hei Zola nu kan tih te a nihna takah chuan khawvela misual ber, mi tenawm bera kan ngaih te pawh hei ual level angah te pawh anmahni tantu te khatiang ang chi anmahni side lampang kha chu an nei vek a ni. Chung chu mihring kan nih phungah hian a ni a, mi zawng zawng ngei a nih theih lo a, chutih rualin mi zawng zawng kan lam tangah kan siam thei lo a ni. Chu chu nangmah pawh kha han in en vang vang la, nangman ah mi chungah a tam thei ang ber tha mah la, mi zawng zawng kha i lamah an tang vek lo a, mi zawng zawng kha i chungah an tha vek chuang lo a ni. Chu chu mihring nih phungah thil nih dan hrim hrim a ni a, hei tun tumah pawh siam siami pawh hi chutiang ang tihhmunah chuan a ding mek a ni. Hremna nat zia pawh ka hre vek, mahse khawngaihna leh hmangaihna khan min hneh zawk tlat si a. Pakhat avangin pahnihin an tawrh ai chuan pakhatin pahnih tan a tawrhna bak a hlu hi awm hian ka hre lo a ni. Kei chu mi tam tak nuihsawh leh fiamtu thawhna mai mai ka ni tawh tho a. A chhia zawng zawng phursa hian a tawp thleng pawh phurh ka huam mai a ni. Ka chunga thleng lo pawh ni se ka mihringpuite rilru natna siam hi ka duh ngai lo a, ka ti ta bawk lo ang a rawn ti ve a ni a. Engpawh ni se hei Zola nu kan tih hianin tun tuma a thil rawn sawi hian mi tam tak rilru a hneh ve a ni. Hei kan hmuh ang hian kei chu mi tam tak nuihsawh leh fiamtu thawhna mai mai ka ni tawh tho a, a chhia zawng zawng phursa hianin a tawp thleng pawh ka phur mai ang. He leia ka awm lo thleng pawn kei chu tiang reng hi ka ni tawh mai ange, a chhia zawng zawng ka lakah engkim mi nuihzat bur ka ni tawh a, chuvang chuan kei chu ka nihna ka inpawm tawh a, a rawn tihna ang a ni a, heti ang rilru leh tawngkam a rawn hmang hi lehlam zawng tak chuan amah hawtu haters tam tak pawh khanin An khawngaih let phah phian zawk a ni. Chutiang khawp chuan thil hi a lo awm a ni a, chuan hei siam siam i chungchangah pawh hianin Sawi tawh ang khan kha amah ngei pawh a rawn tawng chhuak a ni a, tikhan ngaihdam te a rawn dil a, ka rui si a, engmah ka hre si lo a ni. Amaherawh chu khatiang anga video min lo cover a, ka hriat loh lai leh ka phalna tel miah lo a, ka thla lo la tu te kha kha chu police ten an chhui mek a ni a, an phu tawk hremna chu an hmuh ngei pawh ka duh a ni. Khatiang ang ka remtihna tel miah loh phei chuan pawisa tam tak leh kum tam tak zelah an tangin an chawi dawn a ni tih hi ka hria a, chuvang chuan ka zam lo a. Police lam leh cyber crime lampang te pawn an chhui mek a, chuvang chuan an kutah ka innghat tawp a ni. Eng pawh nise ka fans ten min ngaidam ula tiang thil hi pawi ka ti a, ka eizawnna zawng zawng pawh ka sum hmuhna zawng zawng te a chhiat phah vek dawn a ni tih ka hriat hian ka down hle a ni. A rawn ti a, Khali zara te pawh Tuesday Nightmare Uma puiina a rawn kawmna ah phei kha chuan inawhhlum ka tum a ni. A rawn ti hial kha a ni a, khatiang khawp khan amah beidawnna kha a nei ve a ni. Chu chu enge Mizo society ah hian china kan tih ang deuh khan Mizo leh Mizo, a bik takin Mizo mipa ten Mizo hmeichhia te tiang anga an saruak thlalak te video kan cover a tih mualpho kan hreh miah lo hi kan insiam that a pawimawh a ni. A thring lutuk a chu chu maw hnam dang kan tih ang chi hian a Mizo te min hmuhsit dan tur hi a an chik reuh reuh pawh hian a chiang ngawih ngawih a ni. Siam hi mi zawng zawng a na a siam hi ka duh ngai lo a, ka tina ngai bawk lo ang. Ka lo tina palh a nih pawn thawm that dan ka zawng ngei ang. Mihring kan rilru a inang lo tih chu ka hria. Mahse chhiat tawh chang tal hi chuan mi dang chirh theh zawngin i tawng lo hram ang u. Kristian tia inchhal ngam tawh phawt chuan Krista nun mawi zawk zelin aw. A rawn ti ve a ni a, a mi zawng zawng, a mi sual bera kan ngei emaw, mi tling lo ber, mi bawlhhlawh bera kan ngei pawn thu tha an sawi a nih chuan a zawm kha kan tih tur a ni. Engmah ni tak tak lo a nih ve kha Pathian thu rawn sawi ve khang lang a, lo ti ang chi hi Mizo rilru thenkhat maw Mizo thenkhatah hianin a awm tlat a ni. Chu chu kan peih a pawimawh hle a, tun tumah pawh hian hei Zola nuin a phak tawkin a Siamsiami thlavang a rawn hauh ve a ni a, hemi chungchangah hian eng nge Ah, Zola nu mai mai, a ni thusawi mai mai, ka zawmna chhan tur ka hre thlawt lo a ni. A nunah entawn tur awm bawk si lo, a ve khang lang a, tih ang type deuh ang chi hi tawng mawi lo ni lo che Mizo zingah hian a tam zawk hianin kan pu tlat thin a chutiang rilru chu. Chu chu kan peih a pawimawh hle a ni. Ah, mi chhe ber pawh ni se, thu than sawi ni chuanin a tha lai lo zawm thet kha mifing tih dan tur a ni tih kan hriat a pawimawh a ni a, engpawh ni sela Siamsiami Pachuau hi A rawn inpho chhuak ngam leh angem? A rawn ding chhuak leh thei angem? tih hi tunah mi tam tak Zoram mipui tam takina an lo enthlak mek a ni a, an lo ngaihchan mek a ni bawk a ni. Chuan amah Siamsiami ngei pawh khanin a ruihhlo lakah ka fihlim lo a, ruihhlo te pawh ka ti ka zep lo. Amaherawh chu heti anga mualpho hi chu ka inbeisei lo a ni. Chuan ka hmalam hun ka hre lo a, mahse nun tha zawk leh insiam that nana nun insiam that nan tuna ka hun hman ka hun tawna hi rawn hman chho ka tum dawn a ni. A rawn ti a ni a, chu chu beiseina sang tak nen siam siam i kan lo thlir mek a ri a, rawn kham bek leh turin duhsakna sang ber kan hlan bawk a ni.